Elola hriat lo takin. Mi tha le rin tlak kan zonga. Ma ni that le fel kan tum chuang si lo. Rin tlak i du chuan rin tlak ni phot ro. Itana hmeichhia atrapani chuan a hmangaih lutuk che. Ma se midang tan po ala trap leang. Hmeichhe tana i trap ani ero chuan ani ai hmangaih i nei le to lawang. Mi ne ni nin nial ani chuan amita tak en ro. Achak zo kai tang fawang. Midang dua hmangaih tu te kan dua kan hmangaih hi mihring te kan na chan tam berani. Mi thei ma te ain that chiaten ai dian nei tha zok. Ma se zong zong chuan rin tlak an ni lo. Message reply zung lo be hmasatu ni khat le thian tha tam tak nei te hi an Ngaihzawng ten an kop thin. Ngaihzawng masaber kha hmangaih masaber an ni kher lo. Enge hmangaih na chu ani hriat tir tu che kha I first love chu ni. Mi lerh le duham chuan keini ai tha an hmuhin min kalsan thin lung oina hmun an tana si lova ot reng su. Nui mel hian make up nal tak tak te ain mi a hiam zok lo nui nem ro. Angel te chu van rama an chenga. Angel ang maya duham le mel tha le fel idu chuan nang ma van ram siam phot ang che.